Thla kalta December thla tira Municipal Corporation of Delhi, MCD, inthlan neia Aam Aadmi Party inhnehna an chan thu video hmasa lamah kan sawi tawh a. Mahse inthlan result puan a nih atanga thla hnih dawn a liam hnu pawhin vawiin thlengin MCD ah hian sorkar a la piang thei lo va. Engvanga sorkar thar chu la piang thei lo nge a nih thuntum video ah hian kan thlir ho dawn a ni. Kan sawi tawh thin angin MCD ah hian bjp in kum sawmpanga chhung zet sorkarna an lo chelh tawh a, chu kum sawmpanga chhung zet thuneihna an lo neih tawh chu kalsan an hreh hle. An thuneihna kalsan an hreh avang chuan nikum April thla MCD sorkar term a tawp hnuin inthlan buatsaih nghal mai lovin MCD term pawt seiin MCD a sorkar pathum North Delhi, South Delhi leh East Delhi Municipal Corporation te Sorkar pakhata chhun finna dan an siam a, chu dan chu Lok Sabha leh Rajya Sabha ah pass a ni. Chutia dan thar te siam a MCD sorkar term thla riat vel laia pawh sei a nih hnu chuan Gujarat State Assembly Election neih rualin December nili khan MCD inthlan chu neih a ni ve ta a. Gujarat inthlan rual kher a nei a nih chhan hi Aam Aadmi Party in campaign resource an indaih loh lai tak tur bjp in an chang nia ngaih pakhat a ni. Mahse chuti chung chuan Aam Aadmi Party hian hnehna chang thovin seat 250 awmah seat 134 an la a, bjp in seat 400 an la ve thung. Seat 30 laia an inthlau chung hian bjp in Aam Aadmi Party kuta sorkarna leh thuneihna hlan mai erawh an hreh hle a. Sorkarna fawng chelhtu zawka tan chhunzawm an tum ruh hle. Khawpui sorkar Municipal Corporation ah hian seat hmu hnem party ten direct in sorkarna leh hotu nihna an chang nghal mai lova, a hranpain Mayor tur leh Standing Committee member tur thlanna neih leh thin a ni. Mayor thlanna chu MCD result puan a nih atanga thla khat hnu January ni ruka neih tura tih a ni a. Hemi atan hian Aam Aadmi Party leh bjp in an party Mayor candidate tur leh Deputy Mayor candidate tur an puang ve ve. MCD Mayor thlannaah hian Councillor 250 bakah Delhi Lok Sabha MP pasarih, Rajya Sabha MP pathum leh mla hmun nga thena hmun khat ten vote an thlak thei a. Heng zawng zawng chhut vek hian Aam Aadmi Party candidate tling ngei tura ngaih a ni. Chumi a nih avang chuan a tir chuan bjp lam hian candidate an dah ve dawn lova ngaih a ni a. Delhi bjp hruaitute pawhin Mayor thlannaah hian chu an tum loh thu an puang hman. Mahse a hnu an chuh ve tur thu rawn puangin candidate an dah ve leh ta a ni a, tlin hram dan tur pawh an ngaihtuah nasa hle. Mayor thlanna kaihruai tur hian Lieutenant Governor in Mayor Lailawk, Pro Tem Mayor, Presiding Officer a ruat thin a. Presiding Officer tur hian a tlangpuiin Councillor zinga a senior ber ruat an ni thin. Tun tuma Presiding Officer tur hian Aam Aadmi Party in an party Councillor Sangha Zakua Sawmkua pasarih atanga MCD Councillor la ni chho char char. Tuna Councillor te zinga senior ber Mukesh Goyal-a hming Lieutenant Governor hnenah an thawn a. Mahse Lieutenant Governor VK Saxena hian North Delhi Municipal Corporation-a Mayor lo ni tawh bjp Councillor Satya Sharma chu Presiding Officer tur hian a ruat ta zawk. Tin, MCD ah hian mipuiin Councillor 250 an thlan te bakah Lieutenant Governor in mi sawm a ruat belh thin a. Chung Councillor, Nominated Councillor, te chuan Mayor thlanna ah vote an nei ve lo thung. Dan tlangpuiin Lieutenant Governor hian Delhi sorkar thuneitute nena sawihona zul zuiin Councillor sawm hi a ruat thin a. Chung mite chu khua leh tui tha, MCD inkaihhruaina leh inrelbawlna chungchanga tawnhriat nei te an ni tlangpui. Mahse tun tumah hian Delhi sorkara a kaihhnawih department leh minister te pawh rawn lovin Lieutenant Governor hian bjp workers sawm a ruat a. Heng bjp workers te hi MCD inkaihhruaina leh inrelbawlna chungchanga hriatna leh thiamna bik nei an ni lem lo bawk. Hetianga inrawn tawnna leh inzahderna engmah awm lova Lieutenant Governor in bjp mi leh sa sawm lai mai Nominated Councillor atana a puang hi Aam Aadmi Party in nasa takin an sawi sel a, awmzia erawh a nei lem lo thung. Tichuan Mayor thlanna neih hun atana ruat January ni ruk a lo thlenin MCD meeting hmasa ber chu ko a ni a. He meeting hi Pro Tem Mayor Satya Sharma in a kaihruai. Pro Tem Mayor hian Councillor thlan thar te rinawmna thu tiam tirin a la lut thin a. Hemi ni pawh hian Councillor thar te chu rinawmna thu tiam tira lak luh tur an ni. Meeting tanna niin Pro Tem Mayor Satya Sharma hian Councillor thar te rinawmna thu tiam tirna a nei tan a. Tum danga tih dan thin ang lo takin a thlan a thlan elected member te la lut hmasa lovin a ruat a ruat. Lieutenant Governor in bjp mi leh sa sawm a ruat te atangin rinawmna thutiam hi a tiam tir tan a. Hei hi Aam Aadmi Party lamin an duh lo hle. Rinawmna thutiam an lak zawh hian Mayor thlanna neih chhunzawm nghal tur a ni a. Sawi tawh angin Mayor thlanna Lieutenant Governor in a ruat Nominated Councillor te hian vote an nei lo. Mahse Elected Councillor te aia rinawmna thutiam lak tir hmasak an ni hian Aam Aadmi Party member te ngaih a ti tha lova. Presiding Officer in dan kala Nominated Councillor sawmte hi Mayor thlanna ah tel tir ve a tum niin Aam Aadmi Party lam hian an ngai. Chumi a nih avang chuan Aam Aadmi Party Councillor te hian House chhungah bengchheng siamin buaina an siam a. Bjp Councillor te nen nasa taka an innek buai zui avangin Pro Tem Mayor in tiamchin awm lovin meeting a ti tawp a. Mayor thlanna chu neih a ni ta lo a ni. Heng thilah hian Aam Aadmi Party an lungawi lo hle a, inthlana hnehna an chan hnu pawha sorkarna an siam theih lohna tura bjp thil tih dan zawng zawng dik lo taka Lieutenant Governor kaltlanga an chet dan leh Mayor neih phet tuma an chet dan te chu an sawisel nasa hle. Chutianga Mayor nei lova MCD a awm reng hnu chuan Lieutenant Governor thupek angin tun thaw leh ni kal ta January ni 24 khan Councillor lak luhna leh Mayor thlanna nei turin MCD meeting koh leh a ni a. He meeting hi Pro Tem Mayor, Presiding Officer Satya Sharma in kaihruai lehin Councillor ruat thar te leh thlan thar te rinawmna thu tiam tirin a la lut a. Chumi hnuah Mayor thlang nghal turin an inbuatsaih. Mahse Mayor thlan hma hian bjp Councillor thenkhatin bengchheng siamin Aam Aadmi Party Councillor te huat zawng turin an au rual a. Aam Aadmi Party Councillor thenkhatin chhang letin Presiding Officer thutna lam te an pan a. Hetiang a nih hnu hian Presiding Officer Pro Tem Mayor Satya Sharma in House inkhawm chu tiamchin awm lovin a ti tawp zui leh. Sawi tawh angin tun tum MCD Mayor inthlana vote nei thei zat thlirin Aam Aadmi Party in hnehna an chang sa tluka ngaih a ni a, chuvangin inthlan pawh an cho viau niin a lang. Thawhleh tlaia Presiding Officer in inkhawm a tih tawp hnu pawh hian Aam Aadmi Party Councillor, MP leh mla vote nei thei chin te MCD House ah hian awm chhunzawm rengin Mayor thlanna neih ngei an phut a. Bjp chu Mayor thlanna neih hlauva tlan chhia leh inthlan pawt khawmuang luiah an puh. Hetiang a nih tak avang hian inthlana mipuiin sorkarna siam thei tur khawp seat an pek party pawh sorkarna siam hlei thei lovin an awm ta reng a ni rih a. Engtikah nge Delhi Mayor thlanna hi neih a ni ang tih leh vote nei tam zawk Aam Aadmi Party hian Mayor an nei thei dawn em tih chu sawi lawk theih a ni ta lova. Aam Aadmi Party leh bjp inkar, Delhi Chief Minister leh Lieutenant Governor inkar leh Delhi sorkar leh sorkar laipui inkar boruak a la tha lawk dawn lo niin a lang. Chung chanchin te chu a tul dan a zirin kan update chho zel turah ngai ila. Tun atan erawh chuan heti chin hi ni leh rih se, next video in hmuh leh theuh kan tum dawn nia. Chumi hma chu hmang tha leh rih vek phawt ule.